Ole, chỉ bay level ole, tuần trùng chu hemi Eco Club for Mission Life overview rim I soi fi ave rim ka doa atir lamati om takanya maro chu kalau tilova ain do dante akal phungte riat ve rim lo hi chuan kan buai deuh thina chu wang chuan akal phung ve rim hi kan soi ve rim anga ama separa chuan ale pek zela kan ti ni tuna hian flora kan ti a ale pek zela kan ti don chuan kan mission life kan mission team hi kan riat chian ve nga ya chu chu hetain team om ta a team han kal hemi a web portal tak tak ka soi mai team han kal taila a team siam sa hi omani hei heng ho hi ni mo a team siam sa hi heng ho hi omani heng ho hi a team kan nei turani ta a team kha a topic ti na ni lova a team a topic kha chuan thil sang kan mang theya tuna po anina taka chuan adopt healthy lifestyle mi hi ni ta adopt healthy lifestyle a hian helen flora QR code he team engani a team a khan adopt healthy lifestyle kan manga a sub team a flora QR kan manga amara chu a topic a kha chuan labeling of tree with QR code ti te kha engani a event name a kha chu kan mang theya amara chu tai kan share tura chu kan topic man tura hi topic han ti maila kan topic ti tura kha sorry kan theme ti tura kha heti lai tang hen kan lak ve ngai ni ani lo chuan event kan create don khan ain mil lo hu khana ti ve thei tuna po hian big takin primary school a chuan safe water ka tung kara kan ma chu safe water gan enta a safe water chunga hian engenge ti tur om khatiang ti tur om kha khatiang khan om vele ta a khatiang khan kan du kha antenna na safe reduce water reduce waste khalon ta reduce waste chunga khan he cleanliness drive kan antiang chi te awareness on waste ti khan a om cheuta a kha a thim mil khan topic kha kan siam ve ngai ni khami a thim hi hrechiang vela kan du kha khoi hmuna nge om tia kha a thim kha lo hrechiang ve ma saila a tha ome chuan hetla hian hei chu video phada pa ka soi to thowa dashboard ani a dashboard a chuan overall event account more event count overall event count a chuan pakhat chia la oma mo event pakhat chia an la ne chu pachu la final lova hetian a soi du alo mela hi chu ti khan ka thre thei mai tur angai teila a thome chuan adota hian create event oma mo create event hi ama sabera chuan kan ti tura chu create event ani mo create event activities kan ti don reng chuan a event ta kan siam phota ngai ni event kan siam no chun activities kan nei theilo chu wang chuan event ta hi kan siam anga hetilai hian select date hi oma select date hi oma hei han enta ula apma mi te pohila siam thei vek ni voini somni panga ni ta a tuna hian kan soita khan primary a chuan safe water program kan mangta a safe water no khan engei ti ber ka thelo awareness nge eblo engani drawing competition nge kha khai ti ka thelawa kha antenna na ni somni pathuma de ti khan lo ti thei to ni mo hun kal to khan lo ti thei chu wan chen hei ti lai hian ni somni pathum kha thlan mei turin de ta khan khatiang khan event in create khan hun kal to mi po kha event kha create thei ani chu kan thata ne chon ti lai kan set tel tur chu khami GPS ke map camera setting a khan date kha da tel lo thei dan ka koron sei to kha da tel lo ula entina ni somni pathuma te in lo mangta a engeni a camera khan ni somni panga de te lo ni kha chuan kha khain me lo ve theya a date te khalang lo se ti te kha ka sei to a khang te po kha a thei ram chuan in lo shetura kan ngaya hemi event creation prima hi chu sei to khan ama severity turani kan ti tur kan event ta kha kan create don ani chuan name of event te hi chu a ming kha ani maya kha chu ming kan pothe chun a description ta hen enge kan khami kan event description ha kan event description khani mai ta chuan hetilai hian thlan tur om ta ni hi a theme kha a theme pa ngai khani ta a mo tu na hi chuan kan sei tong khan la thlan thei ri lova flora QR code le
healthy lifestyle mi che hi an la freeze ria nakina chuan ron hon huna chuan safe water te phokan thlan ngai ta nga safe water noya sap thi ma po khan enge kan ti mo plantation nge awareness session nge poster making nge debate katiang khan kan thlang don ani chuan amot vela hi chu mod hi chu physical le digital ani ta a hi chu kan thlang thiam mai physical hi kan ti tlang puina digital po hi kan mang thei tho ani chuan type of event a chuan action awareness le action le awareness in kop mo ka khan le ta name of event a hi chuan hei hi kan hriat tel tur chu event pakhata hian sorry event pakhata hian number chỉ sang sang ati thế ni mo antina na safe water khain lo tita safe water program in lo siam ta a safe water program a khan event awareness campaign in nei theya chuan engeni poster making te po in nei theya khatiang khan event kha hemi noya event pakhat noya khan event kha pani pathumin nei the ni mo chu tila hen a event in nei za ta khain zia kanga ade ta khachu ka sei to ang khan ei automatic in voin ni nga nia amara chu anni ya kha lo eng lo chuan hei in ti to po kha in thlang the ni chuan state le district le city hi chu kan city ka kan ziak mai anga kha create event ani ta event kan create anga chuan activities kan tiang chu hriat tur chuan event kan create kha event management a hena lut ta ni mo event hi a om zia ta ka chuan ilo create log thei kar le in ti tur po event hi ilo create log thei du chuan in thredonia kar le antina na kar le ni som thuma hian program in nei sa ta a kha event ta hin ilo create log thei mo event ta hin I create log theya chuan event ta kha alo omanga he tila hian event calendar eco calendar om le ta eco calendar a hian he tila ni som thuma hian alo in ziak lokanga chuan alo om lok don ani tuna chun he event chu ni som ni pania QR code flora hi event an neya ala fulfill chu kha event in create a piang kha eco calendar he lang don ani tikhan ama sabera chun event kan create zota a name of event mo event kan create zota chun a dot le kan ti tur chu faculty event assignment hi faculty management hi chu ka soi to a video om to ka soi to lovanga faculty chu 8 mai tur khani he tu na chu tu man la 8 lova ta hian kan soi thok anga name of faculty chu faculty ming khani maya a email he dik ta ka zia turani ani lo chuan secret permanent code kha heta hian email hen ron thleng dona chu wang chuan email hi dik tak an check ngei thei ka man turani employee id hi voina meeting na ka zota employee id hi chu du mang thei an timaya number te pon manga tin number lo po engemo kha man thei teachers code te po kha mangta ula amo national code te po kha mangta ula thil poi ani om lave contact number om le ta a chuan kan submit anga ta hian aron om don ani mo kan submit anga tila hian teacher kha aron om don ani chu kan thredon nia chuan khatiang faculty kan manage kan siam to akha assignment kan petheni mo event assignment om zia chu event ti creator mo event ti creator ka hon ar lo rizi ama chu ban event chu ka hong to lo event kan nei to a hi event alo ni ta ni mo event ti create chi khan event list a hian I create zo khana lut ngal don ani chuan he event ti tur hian zirtir tu kha I assign theita a chu event assignment atang hen ti theini mo ta hen a event ta khai thlanganga event kha soitong khan in siam lok treu theini program in ni ta chuan event ka pani pathum point siam thei kar le ti turte ale pe ka ti turte ale pek le ti turte pokhain siam ngal vek thei a event ta hi chu chuan khata khan in du per khaten select anga mo khata khan tila hian registered faculty intia registered faculty hi tian tuna chen engmal siam lo wang engma om lova ta hian faculty kha alo om trewanga khami zinga khanin du bera kha in click anga in assign theiani mo chuan khata khan milo rete mula pakhat item po event ta khan a assign theya chu pakhat khain assign taron omta chuan akha event vek akha izuk thlang nonanga zirtir tu kha adang kha ti khan izuk assign thei chuan khami assign ate khan anma ni
a om zia taka chuan hei hi a portal an siam dana chuan khami hei hi tuna kan luna me ka hi a school login khanita hei hi headmaster khoi tur anita ni chuan headmaster khan teacher a assign anga teacher ho khan anma ni faculty login mangin an lutanga he asa he event hi aron ti hlotlinga nga chuan event list a hen an ti hlotlin huna event list a hen approve turin alo omanga nakina kantianga approve tura om kha teacher khan alo enanga a tha ti chon approve anga a thalo ti chon a reject thei bokani oh chu akal phung turani a amaro chu ke ni a hi chuan engani han ti vak engani a hrana chumi chu assign chumi chuan aron ti ati ve khate ti chong vak lo khan ti hian hemi school school lokin atang hen kan ti vek mai tlang puya kha kha thil point ni lo tura te po ngai te lamaro chu faculty ero hi chu 8 vekila kan zitir tu te kha 8 vekila chuan as faculty assign a po hian assignment a point faculty kha event a hian assign ve hrimhrimila a try kan share a ani lo chuan event kan siama faculty assignment po pelo kan ti hlotlin vek kha chuan nakina an checklet le khan amoi lo ve the chu wang chuan faculty te po kha assign nila chuan faculty khan unlock in tang pona dulen tianga dule hemi school login atang po hen an tianga kha kha chu thil poi ani lo tur angai taila thawme chuan faculty kan assign ta a event ta om to a faculty kan siama kan assign to boka faculty khan event kha aron siam don ta ni faculty khan event kha ron siam don ta ni hemi kan siam ma hian if kan siam mai ti maila kha event kan siama kha event management atang hian kan information nga kan zukpe don ani kan ti dan kal phung te tin thalak lok upload te khatiang chi kha event management atang hian anron ti don ani ti turani chuan tuna hian kan englo to ang khan englo hi thalak hi miron thon hi kan la chuak lokanga desktop 1 hi video po hi desktop drawing kan save anga thalaki pakhat chau an neya chuan kha thalaka kha video masa kan siam to ka soidu to lovanga a thalaka hi a size kan en lokanga size diksam dika video hi a size dika chuan hei hi whatsapp meron thona ni wang khan geotech khani to lo chu fa chuan geotech ka let lokanga array lo tura ngai te la kha kha chu kan ti zuai anga chuan allocation hi kan langa 23.317544 le 92.64444 ei chu video pakata ka siam vek to a chu wang chuan ka soi fia vak to lovanga ti zung to ang chuan hei hi thil pakhat kan soi tel le lokanga ta hian group a khan zona oma hetia in download chi khan englova alut ngal engeni download folder alut ngala ti kha a om zia chu set angai ve ni hemi browser a hian ka set dan kan soi lokanga arem chang ema chrome in man chuan chrome a chuan he tilai sir hi 3.om ta a 3.a he kan click anga chuan he tilai hian setting om ta ni setting a he kan kalanga chuan he tilai hian download om ta ni download a kan click anga hei location om ta ni location chu download a allocation ni chu hei hi idu chuan i thlak thei ni change si click anga idu na antina na desktop a in save tur idu chuan desktop i thlanganga chuan i select folder ti mai anga chuan chu ta chuan in save zel don ani chuan nachina a kasoitak aron zona taka chu engeni du thlan thei lo khan ama in save ngala kha hetilai hei tian om thina ni ask where to save its file before downloading hei hi in on lo chuan tuna hian download a hian direct in a kal ngalang amaro chu hei hi i on chuan direct a kal lovin download i click khan a save na tura kha aron langang
hi zona telawang han kan soilang log ani chu tiang ka seta kai po chuan hi ka download chi khan download ka save na tur kha tiang ron lang ta ni khalai khada loila chu direct in alu tang kha zona te zona wang khan an chang tel pa log ni chu ti khan ka save tanga chuan event hi event management atangin event management atang hian tiana lu thei boka tin event list atang hian headline edit hena lu thei bok a thei ve event create to chuan event management atangin tiani select anga i select khan i select event ti theya ni lopon event list atangin edit atangin lu thei chuan hetilai fill up bela chu ka soidu to lawang hei ron fill up sa nual meya non thlanga ron da sa veka chuan tilai hian image ka select anga image kha hei jok hi kan ti chinang mi ron thon jok kha hei hetilai only geotech image are allowed ti mo geotech ani to lova chuwang chuan ka siam chop geotech a ni lawa mi ron thon geotech ka siam chop jok ka upload ang hei jok hi ka upload anga tikhana kal dik chia chuan labeling ron ti to hei video hi kada lo chin photang kada lo chin photang nakinang lo na chuan event hi ta hian uan ron tia chuan ti hian a zota ni ati turang chu zota ni chuan hei hi kan update kan click khan angoi reng mai ni mo angoi reng mai ni chu angoi reng ka jona kal dik lo tina ani tlang puya tun hai kat update kan click anga kha aruin refresh nga lani mo aruin refresh nga la ti hian event list automatic in ron load boka chuan hei hi ron lang ta ni ti khan a event ta chu kan zo ti tuaya chuan heta hian edit approve reject om ta mo du chuan hei kan la edit theini tuna hian video kala thun lova thalak po du chuan la thun bel theya chuan thil dang po ala ti dang lam theini approve ma chuan tiang ani kha chuan event list tian om ta event list kan kalta edit a kan zukalanga chuan hetila hen thalak po ila upload bel thei hei po hi tree kha pahni jok lon chen pahni ila thlak thei mo kha chuan tila hian kan soidu pakhata chu image hi pathum pali te upload tur kan nei ta kan thlang ta amara chu kan net chakwak lo chuan pakhat chau hi upload photila mo pakhat chau hi upload photila chuan kan upload zo kan edit kan kalanga thil dang engma khoi to le na date vel po he date hi lo in thak le hei hi chu poilo wa ngai meng achan chu an edit thei lo nge ni don ni ka chi lova poilo wa ngai meng nakina anon ti danglam thei tho turangai la chuan ti khan pakhat ka video image pakhat ka tia ka update chuan kalut lenga image pakhat ka tilenga ka update lenga ti khan internet chaklowa kha chuna fu zokin ka hria avoi khata image da trewa video da ngal treu bok khan update don khan upload chu kha ati boy thinin ka hria chuwang chuan image net kan nei chaklo chuan image pakhat te in ti khan ti taila chuan tila hen te kan thlang lenga image ka ti khan danga da lu le zel theni mo approve ma chuan tura chuan image kan da lut to video ka da lut ve thungang video tikhan chuan ka update lenga kha akal dik chuan tikhan akal ngal zu imei ni mo hei video ne hei image chuan tikhan image la da bel du chuan image ida bel lenga edit ai kalanga image ida bel lenga tikhan har sawak lo khana ti thei mai tura kan ngai ani chuan hei hi tikhan kan zota ani na taka chuan hei hi faculty ti turani kha kan soito kha faculty khana tianga chuan heta hian faculty na engani faculty na ti zo chia khan save chia khan update zo chia khan even lisa hian ten ron lu tanga headmaster in alo enanga thathokate dik thokate ti chon approve anga atik lowa ti thatle ngai ti phei chon reject theya chon headmaster ve khan alo le edit thei bokani mo chu alo ni ta ni chuan tuna hi chuan englo pakhat chen nei ta engani thalak pakhat che le video pakhat che nei ta ka englo vek to kan upload vek to vai kan approve thei to ni ka approve ti khana bo ta ni
mo abo han tila abo tak lova hei hi en la pending ania hei approve ania hei reject hei a list en nan hei ama point event list ani hi chuan approve an ta hian click taila hei approve zinga om pakhat approve nei to chuan reject hi engza nge ne ila nei lo pending nei to lova approve pakhat nei ya reject nei to lo ila nei lo kha alo ni ta chuan dashboard a hian hetla hi engma line update lo sampling pantet po kan nei lo wa hi kan activity sa sir khan aron om ve don ti na ani mele kha alo ni le ta chuan hetan collaboration hi oma collaboration chungchang hi voina meeting a hang ka zota hei hi chu ati dan in so theyam ka ten so du tlat lo maya enge chan ka shelawa a om zia chuan event i create hian event in ang tinana in khoa a primary school le middle school in omta event in ang ti turin nei chuan in collaborate theni mo in collaborate theni committee na khani chumi om zia chu mun khata in ti khom vek kha chuan mi pakhat chau khan event kha siam theni mai chutiang vel chu ni ta khatiang ni lo khan event in siam ve ve nga in collaborate turin in so manga mo hei sen te om ta hi a sen dan vela hi takhi ne ron tilang teu kan ti chu maro chu an ron tilang ta chi alova an la zo chi alo nge ka shelova chu tiang chon an soya I event da khan midang ti pui tur kha collaborate tur kha iwa som thei tin an ron som thei box an ron som chu receive a kalanga iwa som chon sen ta kalang kha alo ni le ta mai ta chon set language chu hei hi chu language set na khani mai chu soi khara ngai lova adang hin tu kan nei lova english ni maya chuan kha a overview chu ni ta chuan he tilaya hian theme han kal le chin tai la lokena ta hian he tilai hian kan ti to khowa kha en thei dan khom ve ta ni mo adopt healthy lifestyle hian flora hi kan ti ta ta hen state hian Mizoram Thlangila district hian indu du mo tinana long champai thlangchin aizol thlangchinang aizol thlangchin la tila hian in school ming kharon langkher melo aron langkher don lo ani aron langkher don lo emi school hi select khera ngai lo hi engtialo omnge khrelo anlo apple sang high secondary le ti vel vekani hetai ni en khera ngai lo ten search stop ula tikhan aizol chunga thil ti kha hi kan school ania ma saber ala oma atifel ma saber kan ni te poni mai thei chuan hi thalak oma thalak en chinila video chu ni mo chinte afia alo ren khop mai le ngala ko azuk riat thei lova eng school nge eng school nge zuk riat thei lova chuan hetila hi chuan hei note ten ron siama note ten ron siama ki government sa ms sairang nature work dei anti mai hei chu enga po chini ta se ni som pakhat thalia anti to khania event ta ron da lut ani mele nature work zo in kal ni hi heta hian kan englona englowa khan hetila hi etlai an thu puye nula flora hian athima hian adopt tu na kan lu na khan thlanga chuan asap thima po hian flora QR code khan thlanga flora QR code khan thlangta chuwang chuan nature work an ti deya amaro chu athima khan flora QR code kha an thlang tho chuwang chuan flora QR code noya omani Mizoram po tam ve to khop mai mani te po lo in zong ula hei tiang te po hi athala ka tang hen school ming te hi hriat thei hlomem ka hrelowa tikhan nang mani school te mani na to an lan ve te hi chuan en te hi nuam ve tiang khan ki a om ve nuala ni hetianga lang hi hemi ki use light bulb oblique tube ti vel te ki king te ki net wang te poni ma na le ka hrelo le ki chan hi ngor patnin ne ya video ve ani wang ani hi picture pa ngai an update lo ni an upload lo ni hi video ni chuan hei po pakhat po hi video ni boka chuwang chuan tila picture display tur om lo ani ange hei po hi video tila upload the video ni wangin hetila picture display tur om lo ni hi picture da ho chu ti hian
alangani kha kan ti to ho endan ani bok ani kha tuna kan soi thei chin chulo ni ta se a om zia chuan hemi video ina tumbera chu kan ekokap hemi ekokap formation life hi akal phung he tilaya a om dana kha masabera chuan event kan create turania event kan create zo a eko calendar khan ron lu tanga tin chumi zo faculty kan assign anga faculty ten event management ron tianga event sang ron tianga thalak ten ron upload anga chuan headmaster in allow enanga event list atangin allow approve anga chuan all india mu thei turin portal an thon chuak to ni kha a process chu ni chuan chuta chung kan soinon le du chu event management kan khoi hian if sorry heta lisa polong das event management kan khoi khan tuna chuan kan approve to wangin event to om to lo mo event om sa kha kan prove to wang event om to lo kan ti khan event management kan ti khan in internet a chaklu tuk lo chuan picture te kha pakhat chau kha upload phot ulain update anga chuan heta event list atangina mo event management atanga mo khan in lut non le anga adangin tilenga khatiang khan internet a chak lo chuan in internet a chak chuan du la image po ka voi khata panga video po pathum khatiang po khan a theiang chu kan soital le ramani kha zong kha kan video siam thei ta chu ni ri ro se kalome